Hei Isua Krista Kohhran Central hruaitute kan zingah an lo kal a, anmahni hi ka hre kim lo va, hei hrat hi ka hriat a ni deuh mai a, ka ute unauah hian mipa pahnih kan awm a, ani upa ber dawttu nia kei a naupang ber dawttu. Ka ni ve thung a, tiang chu kan ni a, tichuan ka u te kohhran lam an ni tihna a nih chu. Tin, i Isua Krista kohhranah hian kan mikhual vak lo va, hei zinga bawkah phei che chuanin mahni an hawn tak kha maw? A hawn hma pawh khan thu te ka va sawi a, min rawn ko ve a. Tin, nikum hmasa lamah Sanghnih leh Sawmpakua ah pawh khan kum hlui thla zan ni tain ka hria hun ka va hmang bawk a. Tin, kei ni hi kan rawngbawlna hi interdenomination a nih hrim hrim avang hian Kohhran inhnana leh lawina bik chu nei ve tho bawk mah ila, Kohhran hrang hrang te kan thawhpui thei a, e Baptist ah te, CJC an tia chung angah te e pawh chuanin hun kan hmang mai thin a ni. E Sanghnih 19 phei kha chuan CJC hi Church of Jesus Christ hi an ni ve tho mahse khu lam nen khuan in inzawm em ka hre chiah lo a. Khawchhak lamah leh I khumi Assam lamah pawh khuanin rawngbawlna ka zuk nei sak ve tawh hlawm thin a, khawchhak lamah i Myanmar ah khianin thawk ho ang deuh hianin kan awm ve a, tichuanin Theological College tha deuh mai an nei a, Christian Theological College and Mission an ti a, Yangon ah an nei a, chutiang ang te chu nen te chuanin kan thawk ho thin bawk a. Tin, e, nikum hmasa lawk pawh khan Silchar-ah khuanin e, Bishnupuriya an tia, e, Manipuri ho zingah khuanin Krismas ka zuk hmang turin min rawn sawm a, Krismas ka zuk hmanpui tawh nghe nghe a, helai kan fate kalsan hianin a chang chuanin kan kal chhuak ve leh lawp lawp thin a ni. Chutiang chu a ni a, e, Isua. Hlim leh lawm taka in hman theih nan duhsakna kan hlan vek cheu a ni. Tichuan, keini hi tuna kan ngaihthlak tak ang khan Isua Krista Kohhran Central Thalai te kan ni a. Isua Krista Kohhran hi a senna var han tih te lo hre deuh nial nualin awm takin keini hi Thenkhatin min hmuh danah a var an tih lama awm kan ni a, kan headquarters chu Venghlui Upper Republic ah khuan a awm a ni. Tichuan kan leader, Central Thalai leader hi Upa Deng Tuanga ngen te ni khawngin lo ding sela aw a ni hi Maubawk a awm a, Pu Denga a ni a. Tichuan Assistant Leader hi Pu Ek Vanlalhuma, Pu Mahuma a nia, Mualpuia sawn an awm a. Tichuan kei hi General Secretary ka nia, H Lalhratthanga ka nia, Pu Hrata an ti mai a. Hming hi a men ve a, mahse ka hming pawh hian chanchin tha a keng tel ve a, sawi tur tam tak awm ve a ni. Tichuan U T Lallawmawma, Umm, ani hi kan ziaktu Financial Secretary a ni a. Vawiinni hian khualkhua a awm kan Treasurer leh kan Assistant General Secretary te an lo kal thei lo va, keini pali hi kan rawn kal a, hei hmelhriat ka rawn hmu a, mahse min hre kher lo maithei, ka thianpa pa a ni. Helai hmunah hian beisei neiin kan lut a, beisei thlak Pathian a ni. Helai hmun atang hian in beisei ang ngei hmu turin duhsakna ka hlan cheu a. Kei pawh hi tuna Pu Zethar sawi ang khan helaia hna thlak loh hi chu ka ni thin a ni. Zuk leh hmuam ti thin maw? Mahse tunah chuan a ei kha ka rawn tia, ka rawn thial zo deuh hman a, a hmuam chi leh a zuk chi te kha Pathian thu hian min sim tir thei a, min sim tir a ni. Ka tih theih ni miah lo a nia, sim tuma tan la a ka beih chiam hnua, ka hlawhchham der hnua Pathian thu lo thlengna sim tir vawinia Zuk leh hmuam laka fihlim a min dah hi Pathian thu thil tih theihna a ni a, Vawiniah hian Home of Hope a ni ang ngeiin in awmna hmun Beiseina, In beisei ang ngeiin Pathian in chhan sak cheu ka ring a, in tih thei loh. In nun puaina a beisei phak tawh loh hi Pathian in a pe thei cheu a ni. Thil ropui tak a tih sak ang cheu, in beisei kha a chhan sak ang cheu tiin kan thlah liam ve cheu ni e. In zavaia chungah lawmthu kan sawi e. A tharin Christmas chibai kan buk ve cheu a, ngaihthlak tak ang khan F Vanlalhuma ka ni a, hei kei hi tawngkam hi ka thiam vak lo a, amaherawhchu tun hunah hian kan hruaitu ten ka ko ah mawhphurhna an hlan tak avangin an nghah tak avangin thiam ang tawkin thusawi te kan han tum ang a, hei nia kan pu khan kan hotu pa khan min lo beiseina kha a hma viau mai a, kan rawn kal hma lawk hian kan rawn bawl pui thin kan thianpa ani pawhin Pu Zeptha rilru ang deuh kha pu niin kan hria a, kawng lampang te pawh buaipui ve a tum a, Ailawng ramah sawn ani chuan a la Mi leh sa a la nei lo a, bul tang tur chauh a la ni a, a ram hma vel te chu an khawih tan tawh a, kha kha ih kan kohhran mi leh sa a ni a, kan thianpa a ni bawk a, ani pawh kha eh kan thei ang tawk tanpuina te kha kan han tlan nasa a, vengpuia hun han hmang a, tichuan kan rawn tlan chho vang vang a ni tih laiah kha min han hriat sak ta ula tha te kan rin a, tin hei kan inthuam dan chungchangah te pawh In in beisei kan pha lo palh ang tih kan hlau a, marawh chu hei mi tul tak tak kan nia, kan hruaitute hi hei kan leader te pawh kha in sa lai a nia, vawiin hi ih eng nge ni kumin chhungah kan rorelna in kumin chhungah home tanpui ve ni se tih kha kan pass tawh si a, chuvangin kan han ngaihtuah kan han ngaihtuah hri te nen eng eng emaw harsatna lo awm ve bawk nen. I kan duh ang hunah i ti mai teh ang. Christmas hma lamah te pawh, Christmas hma te pawhin han in tanpui a, han tlawhawm tak kan nih laiin eng eng emaw harsatna te kan tawh avangin i leh mimal a tulna te avangin kan han ti thei lo a, vawinia hun chet tak karah kan han ti hram kha a ni a, ani pawh tul tak chungin a rawn kal a, tin kan pawisa ziaktu kan financial secretary te pawh kha sawtah kal kawnah an awm a, buai ve khawp mai ani pawh chutiang chu kan ni a, vawiin ni hi kan ngai pawimawh si a, tih tih hlawhtling ngei kha kan duh bawk si a, tih laia khan min hriat sak kan duh a ni. Hei ka rawn lut a, ka hmu a, ka rilruah thu tam tak sawi tur te a awm ve in kan hria a, amaherawh chu sawi ta rawh in Pathian eh tawngkam thiam tak mi te kan nih lem loh avangin thu tam tak erawh chu ka sawi lo tur a ngai ta ila. Thiam ang tawkin fuihna thu te leh keimah lo tawn ka rilrua awm te han sawi chhuah ve kan tum anga tha a that kan ring a ni. Hei kan sawi tak angin. Nikum hmasa ning ka hre ta, Vai khawtlangah rorelna kan nei a, heti lampang, heti ang lampang eng nge ni home te tanpui na te hi neih ve tha kan ti a. Central thalaiah hei kan Financial Secretary hi a inhmang rei khawp mai a ni hi a senior a, chumi hnuah chuan kei hi ka a senior leh deuh chu kan ni a, kan hriat chinah hian TMP saw vawikhat kan tanpui ve a ni. A kum chiah ka hre thei ta lo a, chu loa chu han luan chhuah em em hi pawn lamah i ti teh ang kohhran dang huang chhungah hian kan nei lutuk lo a. Vawinia erawh chuan i hun chhinchhiah tlak tak mai kan tawng hi keini pawh kan lawm khawp mai tih laia te kha kan sawi hmasa leh duh a ni. Hei kan rawn tlawh dawn tih kan hriat khan rilruah kan sawi tak angin kan hotuten kan hruaituten hun hmang tura min han ruat khan nizanah pawh ka mut hmunah ka ngaihtuah eng thu nge ka sawi ang aw tih te rilruah a awm a. Chutah chuanin ka mut hmuna ka ngaihtuah chuan heng thu hi lo lang a, kan chhiar ange. Psalm number 37na chang thum leh changli thu. Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh, he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh, tichuan i thinlung duhzawng te chu a pe ang che, tih leh Mathaia, Mathaia ziak, Bunga chang sarih, Mi khawngaih thei tak te chu an enga thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a. tih ka ngaihtuahna ka rilru ah lo lang a, nizanah pawh ka ngaihtuah a engtin nge ka sawi ang aw ka tia sawi dan tur kha ah ka thiam lutuk lo nangin ka rilru khan a lian ve a ni. Hei kan ti daih anga nikum hmasa khanin ni tain ka hria a, Social Welfare a Secretary hi kan hrawn laiin khitah an department ina an enkawl Kum tling lo, tawhsual tawk te, humsual dai palh te an enkawlna hmun a khi min tlawhpui a, Social Welfare Secretary a nihna angin kan a tlawh a, kan zui a, min sawm a. Rilru a khawih khawp mai. Kan hmung a khi an bang te khi an hung khi tlan chhuah an hlau a, an tlan chhuah lohna turin bang sang deuh ten an hung a. Khingah khianin an duh tam tak khi chu eng nge ni? An duh reng vang lut te ni, an duh reng vanga lut te ni. A then erawh chu an tih palh avanga, an tum reng leh an duh reng vang ni lo, thil an tihsual palh avanga lut te ni a. Tin, a thenkhat hmeichhia te pawh an awm a, pawngsual an tawh avanga lut te ni. Chungte nen chuan tuna kan dinhmun hi kan khaikhin a, ka rilruah a inang lo hle in ka hria. Vawinia chuan hei home tam tak kan hria, kan hotupain a sawi tak ang khan, Home tam tak kan hria a, kulh ang mai hian maw an tlan chhuah lohna turin an tian khung a, sipei in enkawlna ang mai hian an awm a ni. Vawinia erawh chuan helai hmunah zalen takin keimahni duhthlanna ang takin, hope a nihna ang takin kan beisei helai hmunah hian a awm a ni tih kan hriatna avangin Tu tih luih lamah awm loin kan ngaihthlak tak ang khan keimahni duhthlanna ngeia helai hmun a rawn lut hi kan ni. Chu lai taka chu ih a ropui lai chu niin kan hria a. Mi tam tak hei keini pawh YMA ah te khawtlang ah te kan thlak ang tawkin kan inhmang a. Ih sethawn an tia mi khulai mi khungah te khuanin ih thawn hi kan nei ve zeuh zeuh thin a ni. Khawtlanga awm tha duh lo han ti mai ila. Ah enge ni warning kan pek kan pek tawh zu zuar han ti ang chi te drugs lo khawih thin ang chi te kan han man ti tawh lo tura thu kan intiam tir bond kan sign tir mahse lo ti lui leh thin a te khan awm a khang te kha kan zu dah ve thin a ni chu ti lui na nia an hmin lo reng reng khulai a zu awm a kha an duhthlanna ni se an awm dawn lo reng reng An zu kawm khan tih luihna a ni a, rilru kha kan inhneh si loh chuan ka ti thin a, kan rilru a hmin si loh chuan khutah hrehawm takin an awm a, an rawn chhuak a, a ngai bawk. Chuvan helai chu a danglam a ni. A ropui ka ti. Kan duhthlanna, kan duhthlanna hi vawinia helai hmuna awmkhawm te hian kan zavai mai hian kan duhthlanna hian kan chian a ngai. Engvangin nge helai hmunah Chhungte bulah pawh awm lo a, mahni in leh lo ah pawh awm lo a, maw chhungte bulah pawh nuam sa zawk a awm thei kan nih ka ring. Chutiang pawh awm lo helai hmunah eng ati nge kan awm? Khalaiah kha kan in kan rilru ah awm sela, kan awm chhan hi a in ang kher lo hlam ang ka ring. In awm chhan a hi ka hre lo a, amaherawhchu chu a enga pawh ni sela beisei kan nei a, he hmunah hian Chu kan beiseia chu i a hlawhtlin theihna tur chuan keimahni pawh hian a kan tawrh ve ngai a ni tih lai te pawh kha kan hriat a thain ka hria a. Nachina ka chhiar tak ang khan Psalm number 37 ah khan, Lalpa chu ring la thil tha ti rawh, he ramah hian awm la rinawmna um zel rawh, Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duhzawng te chu a pe ang che tih kan ngaithla a ni. Pathianin he khawvela kan awm a, Enge ni, hausa taka kan awm te, nuamsa taka kan awm te, Pathian hian min phalsak a ni, min permit thlap a ni. Zalenna zalenna zau tak min pe a ni. Vawinia hian engati nge helai hmuna kan awm? A tam tak hi chuanin, a thente hi chuanin kan zalenna hi kan hmang sual, kan zalenna hi kan hmang dik lo deuh pawh a ni maithei. Chu kan zalenna chu dik taka kan hman, Pathian duhzawng ngaihtuah a, Chumi lam hawia kan zalenna te, kan rilru kan ngaihtuahna te chu kan sena kan hman a kha a pawimawhin kan hria a ni. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh ti. Pathian Pathian hnena lawm hi a pawimawh khawp mai. Khawvelah hian eng nge ni mi hlauhawm ber ber te tute nge ni tiin zawt ta ila mi beidawng te hi ni, lawmna reng reng nei lo te hi mi hlauhawm ber ber te an ni. Engmah pawisa kan nei lo. Mi thah mai paw'n pawisa lo a, anmahni nunna lak paw'n pawisa lo. Chutiang mite chu i khawvela mi hlauhawm ber ber te an ni a, lawmna an nei lo a ni. Vawiin erawh chuan keini chu beisei kan nei a, helai hmuna kan awm thei, chutiang ang beiseina kan nei na rilru pawh chu Pathian hnathawh pawh ni thei a ni. Chuvangin Pathian hnenah hian lawmthu kan phak ang tawk a, kan sawi mawl mawl hi a tulin kan hria a ni. Tin, mi khawngaih thei tak te chuan enga thawl e khawngaih an la hlawh dawn si a tih kan chhiar leh a, kan hmu leh a. Hei kan rawn luh hma deuh khan kan hotupa nen kan han ti ti zuk a kawngpuiah khian. Ka tia mihring kan nia, Kristian vek kan nia, nangni pawh Kristian vek in ni ka ring, keini pawh Kristian kan ni. Kum hei leh chen hi i thalaiah te kohhranah te kan lo inhmang ve tawh. Pathian laka kan rinna, Pathian kan beisei dana hi a va han inchen lo tel em tih kha ka rilruah a lian a ni. Awm lo a ta bul an tan a, tute nge min tanpuitu tur chumi atang chuan source ka nei a, ei tur kan nei lo pawn chumi khami atang chuan ka la mai ang a maw? Maw? Chumi te chu ka va pur mai ang tih tur pakhat mah nei lo atangin Pathian rinchhan tak meuh meuh a hetiang a bul an an tan te hi a ropui ka ti. Kei pawh Kristian ka nia chu sawi tak angin naupang te kan ni lai ko kan ko kan a inhmang kan nia. Mahse tun ang dinhmun eng nge ni Pathian va beisei tur, Pathian va ring tur kha chu ka chak tawk lo hle a ni. Chuvangin. Mi kan khawngaih a, mi an lo that ve theihna tur atana keimahni hrehawm pawh pawisa lo a, mualpho pawh pawisa lo a hetiang an khawm kan han din an han din thei te hi a ropui ka ti ngawih ngawih a ni. Ih, an sawi ka hria a, hnu sap ramah khuan James-a James-a a awm a, inhlawh thin a ni. A inhlawh thin a, ih a hmain a tawngtai pawh a tawngtai ngai lo, biakinah pawh a kal ngai lo, kut hnathawk a inhlawh thin a ni. Nitin ih a a eizawnna lam panin a kal thin, a kal kawngah chuan biakin a awm a, a kal pel zih thin a ni. Mahse a nunah khan eng nge ni ruak a awm a, eng emaw ni kim lo kha awmin a hria a, chutah chuan a zawng a, a nun ruak leh a nun a kim lo awm a kha, a nun beidawng thin a kha, a hnawhkhahna a zawng a, kha a khawhar lutuk khanin biakin a pan a, tawngtai dan pawh a thiam lo a, biakin chhunga lut a, Hello Isu, keimah James-a tih chiah a sawi. Tichuan nitin hnathawkin a kal a. A kal apiangin chhun chawlhah chu biakinah chuan a lut a, Hello Isu, keimah James a tih khan a va tawngtai thin a ni. Thil dang pawh sawi chuang lo, a chham duah chuang lo. Khatiang khan hun rei tak a tih hnu khan a lo dam lo ve ta a, James-a chu natna khumah a mu a. Lal Isua be turin biakinah va kal a, Hello Isu, keimah James-a va ti turin chakna a nei tawh lo. Khumah a mu. Tum khat doctor ina a va kan leh khan kha i James-a awmna room-ah khan eng emawni thil danglam tak awmin a hre tlat a ni, doctor khan. Chutah chuan chu James-a pawh chuanin aw a hria a. Hello James, keimah Isu, keimah Isua ka ni, tih ri kha James-a khan a hria a ni. Han ngaihtuah mah teh u. Vanlalhuma ka nia, F Vanlalhuma ka nia. Ka dam lo lai emaw harsat ngang an ka tawh em em laiin Pathian aw khan Hello Vanlalhum, keimah Isu ka ni, rawn ti se engtin nge ka lawm ka lawm nasat dan tur kha i ngaihtuah thiam em? Mahni chanah khan han indah teh u, kan lawm dan tura kha engkim kan nei ka ti tawp. Hello Vanlalhum, keimah Isu rawn ti chiah ni sela a aw kha chiang takin hria hetia kan inbia kan hria ang hian hre ta ni ila engkim kan neih ah ka ngai ang. Chuvangin mi chunga that kan chhuah te a thlawn dawn lo a ni, Pathian hian a hre reng dawn a ni tih kan vaia kan hriat a tha. Kan inchawm tawn, kan inpuih tawn a ngai. Vawinia hian eng eng nge ni in duh chuan tlan chhuak thei maw? Khawi khawi a pawh lo vat tek ru thei in ni. Nimahse chutiang ang ti miah lo hetianga rinawm taka in awm ang te pawh hi han ngaihtuah ula, Pu Zeptha te chhungkua, he home dintute chhungkua kha in lo tanpui ve reng a ni. Harsatna in siam belh lo a ni, thu in awi khan, thu kan awi tlan khan. Kha te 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 kha a Pathian thu ngawih ngawih a ni tih laia kha kan hriat te a tul hle in kan hria a. Ka sawi tak angin in rawn luh chhan a te, in awm chhan a te, heta beisei in nei a te kha a chhan a kha eng nge ni ti zawng hian sawi ta ila, a tir atanga he hmuna in rawn pan khawm danah kha a inang lo kher, a inang vek kher lo mai thei a. Amaherawh chu helai hmun in rawn thlen tawh chuan, helai hmun kan thlen tawh chuan beisei pakhat kan nei, chu chu Lal Isua. Chu Lal Isua kan beisei a hmu lo chuan he hmun hi chhuahsan tum lo ila a that ka ring. Hei han sawi tak mai mi chu keipawh ka nau, kan unau hi paruk kan ni a, a te ber tawhtu ka nia, ka nau hi sual ve thin khawp mai a, zu a in nasa a, a ruih hianin hei mi zu in ang hi ni lo a, mi rui ang hi ni lo a, amah lian sia ve reuh na, a sa tha bawk sia, insual reng mai hi nia, thi hianin vawi tam tak a luak tawh a ni. Tunah hian chumi hnuah chuan a thiante pahnih a kawm ngaih deuh deuh pahnih hi pakhat kha zu vang a nia, pakhat kha damdawi vang te pawh aniang chu an lo tih nasat tawh vanga kha a ni a, an thi a. Ta tang chuan a hlau khawp mai a thia kha a inenkawl a, damdawiin civil ah hian test hi nei tluk tluk a, i thinah thau a tam deuh hlek a ni hi engtia a hlau em em mai, exer hi a la deuh reng thin a. Tiang chuan zu in loin eng emaw chan a awm a, a lawm pawh kan lawm ve khawp mai. Pathian i chu kan lawmna te chu a nihna takah chuan han ngaihtuah chuanin a ho ang reng a nia. Pathian ah Lal Isua piantharna tak tak a chang lo chung pawh khan a zu in a hlei ringawt, a zu in an sim deuh ringawt. Kum eng emaw chen a zu in a zu in thin an in lo ringawt a ti kha kan lawm em em a ni. Mahse hman deuh khan hei ar hi lawm a, ar in sual hawi hi ar in khawmpui an ti mai a, tah chuan a kal a, a lo in leh zeuh mai a, ulcer kha chhuak a ti hian damdawiin ah mask te hmang a chu kan nun kha Kan chhungte, kan nu leh pa te, kan u leh nau te, ah heta kan nu heta eh Pu Zeptha te he home neitu te heta kan nu leh kan pa te pawn niang. Kan lawmna kha maw kan insiam kan insiam sak zel a kha ngai ni. Kan lawmna kha a tirah chuan anni pawn nasa takin in lakah beiseina an nei lo maithei. Amah chu in lakah hian beiseina kha tian an nei sang ve tial tial ang. Keini pawh kan nau, kan naute chu beiseina kha kan nei sang tial tial a ni. A tirah chuan zu an in lo ringawt a kha kan lawm em em. Chumi hnuah Kohhranah te inhmang se, khawtlangah inhmang se tih te kha kan duh leh chu mihring nun chu hmasawn tur kan ni. Hmasawnna rilru, hmasawn tumna rilru kan put loh chuan i hetah hian kan awm chhungin tha mai la, kan chhuak anga ngai kan awl em tih te pawh a hlauhawm a ni. Chuvangin vawinia tun hunah helai hmuna kan awm chhan chu Pathian a ni. Helai kan awma kan that theih chuan pawnah pawh hetiang min viltu leh min tawngtai saktu leh khatianga nge kan kan ding kan kal kan che vel min enthli thlai rengtu an awm lohna hmunah fianrialah Kan thil duh zawng tak, kan thil chak zawng tak, kan nuam tih zawng tak tihna hunah khanin eng nge ni? Keimahni nuna kha eng ang dinhmunah nge kan din tih kha kan infiah ngam a pawimawhin ka hria. Chu chu chona a ni, huaisen a ngai a ni. Pathian ring tur hian, Lal Isua ring tur hian rinawm a ngai. Mi huaisen ni turin rinawm a ngai. Mi huaisen lo hi a rinawm theih loh reng reng. Eng kawngah mah hian a rinawm theih loh. Khawvel thilah pawh ni se, Lal Isua kan rinna kawngah pawh ni se, mi huaisen lo hi an rinawm ngai lo. Mi rinawm lo hi an huaisen ngai lo pawh. Chuvangin, rinawm takin heta kan awm chhunga kan thu tha hriat zawng zawng te, helai atanga kan chhuah hnuah pawh i nunpui turin keimahni intih tan lak ve te pawh hi a ngai a ni. Keimahni chhandamna kan thawh chhuahna turah hian eng nge ni Bible-ah a thisen chhuak khawpin in atang si lo a tih kan hmu a. Chuvangin hrehawm kan hrehawm kan tawrhte hi Pathian hian a phal teh mai nia. Manganna kan tawrhte hi Pathian hian a phal teh mai nia. Amaherawh chu chuta tanga min khai chhuah leh amah kan hnaih a, amah kan biak tam chu chu Pathian duh dan a ni. Tih laia te kha a thiam lo takin kan sawi ni ta sela. Hei, a lawmawm hle in ka hria a, sawi tak angin heng ang hun te hi keini ang Kohhran hianin kan ti lutuk lo va, marawh chu vawiin ah chuan hun chhinchhiah tlak tak mai kan han tawng a te hi a lawmawm leh zual ten kan hria a ni. Tichuan nangni pawhin sawi tak angin rilru thar, ngaihtuahna thar nen bul in tan a, helai hmunah kan awm ta sa sa, tawng mawi lo ni suh se. A a na deuh mai thei a, a enga pawh ni se min lo hrethiam ta ula. Heng ang a hminga home a nih tawh a, home a nih tawh a kan awm tawh hi chuan mi min rawn hmuh dan a kha a general in a tlangpui thu a min rawn hmuh dan kha kha i min hmu fel lutuk lo mai thei. Amaherawhchu chu khangah khanin kan buai tur a ni lo a, mi min rawn hmuh dan kha chu eng pawh ni rawh se, helai hmunah beisei kan nei a. Helai hmuna a mi min hmuh a a mawi lo taka kan lo awm tawh ta sa sa nih chuan tha taka mi beisei phak bak a tha kan chhuah a, kan nun kan hman chho zel a te kha a tha dawn hle in kan hria a. Ni Puinia kan hotu pa te, Pu Zetha te chhungkua te an beiseina te an tum te keini pawn kan hriatpui a, tan kan lak kha kan inpui tawn ka tih an hachin ka sawi khan kan inpui tawn a kan inchawm tawn a te kha a tha dawn hle in ka hria a ni. Ti lai te kha a thiam lo takin kan sawi ve a ni e. Kan Pathian thu kan han tih rik te kan zah tan Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Kan hotupa hian min dawn sak mai sela a tha nge thil tam tham phei chu ni lo hei. Kan rawn sawi kan rawn sawi a, a case a han nin hlan te pawh kha a tha viau a, amaherawh chu sawi tak angin kan tul tlang deuh a, ih chawlh mask chawlh lo ni chho vel nen bag lampang an lo inkhar deuh bawk nen a case in kan han ti thei lo a, a chek zawngin kan ti a, a buaipui leh te pawh an tan thil harsa ni mai thei a, amaherawh chu a kan thei tawk a remchang angah min lo ngaihsak mai sela a tha nge tunah kan lo nei nge. Vawinia hian an lo kal lovang tih hlauhawm hle mai. Fuihna thu tha tak tak kan dawn te kha vawng reng ila i a taka Vawinia hian keini hi nangmahni tanpuitu ngawr ngawrah min ngai bik suh u. Min tanpui let thei a ni tih kha kha tuna kan thucha atang khan a hriat reng kha. Tia thu awih taka kan lo awm a, course a pangai taka kan lo zo ringawt te hi i Min tanpuina, min ti chaktu a ni tih hi a chiang em em a ni. Kan sawi lawk anga pakhat te pawh an tlan chhuah hian thinlung an na vawng vawng thin a ni tak takin e eng enga tinge enge ka tihsual le a chang chuan kan inti a ni maw e kan inzilh hau ve lo ngai thin a chung te chuan ngai haw ta an maw ni le tih mai tur ang chi ten haw min han dil ngawng ngawng te a hrehawm ngawih ngawih a ni. Enge a chhan niang le aw tih a chang chuan sual thik thu chhiatna aw sual ina a rawn beihna ni te hian ka hria a, e thinlung hi i an tina vawng vawng ve fo thin a ni. Amaherawh chu e vawiin a mi te chuan kan van nei a keimah ina ka tana sawi remchang lo tam tak te e kan speaker hnen atangin Pu Mahuma hnen atangin kan han ngaithla a, e a lawmawm ka ti takzet a. E, mi tanpui turin inngaih ringawt bik loh tur, mite kan tanpui let thei a ni. Sum min tha in a ni lo mai thei, mahse thuawihna in mite kan rul let thei. Hmangaihna in mite kan rul let thei tih kha vawiin kan thuchah khan a sawi chiang hle in ka hria a, chu chu e kan sawi leh ni sela a tha ang e. Le hun hlimawm tak min rawn hmanpui a, a lawmawm ka ti a. Tichuanin e kan lo ṭin dawn anga Kan President kha aw Chairman maw Chairman zawk maw aw Leader zawk maw aw President Leader a kan ti buai nuaih mai. Tawngtaina min ṭin turin kan sawm ang a. Tichuanin an in tawngtai zawhah kan hun kan duh tawk mai dawn nia an duh leh thla min lakpui te an duh a, engemaw te tih kan duh leh thu thu ni sela a tha nge tunah kan chairman lo sawm ang. Kan dil tak ah chuan tawngkam hnih khat lek hei vawinia kan la tlai lutuk lo va kan hawn a tur te a then fal kawn lamah hei kan financial secretary hi ni hi thawk a. A awm phei a, ani pawh hi Aizawl khaw chhungah awm tho a ni a, hmain hmarawh chu saw lama tho avangin an awm phei a, hetiang chuanin tlem in kan rilru te chu kan hmanhmawh deuh a ni. Hei keini pahnih kan rawn ding lo a, kan inthlahrunna chu hun hmasa lamah khuti lamah hun te kan hmang a, heti lam pawh hei chanvo te kan inruat avangin kan han inkil tawh deuh hlek a ni a, vawinia hun tha kan han nei thei hi lawmawm khawp mai a, inhmel te pawh kan inhmu a, hmel te pawh han fai hlawm tha viauin kan hria a, kan kal zelna turah Lal Isua Krista in min hruai ang a, Pathianin a. Keini te pawh hi kan rawn kal a ka rilru ah ti hian chhunpung te kan sawi lawk tha awm ang deuh a mi tha lo vawk.